Ngaithlatute ka lo lawm leh vek a che u. Beiseina thar tih thawnthu kha bung sawm pahnihna, chapter 12, ngaithla ho leh dawn ang u le. Ka nupui hnenah lo haw hma ka tum ang ka lo ti tawh sia, in mi sawmna chu zawhawm hle mahsela ka tel ve thei dawn ta lo a nih hi. Ka tih chuan Mapui hlim hmel inthlak danglam nghal chu hmuhnawm tham a ni. Nupui maw, Sir? Nupui hlau tak tur i niin ka lo hre lo ve tawp a. Mapui chuan a rawn ti leh a. Sawisawlh inti fe hian a lei chu han chhuah tat a. Ka darsan akin ka sana bun lai chu darzat hriat tumin ka han en zauh a. Hmeichhia hi lo hlauhawm ber mai a ni. A lung ti awi loh ka hreh si a, ka pha ni mai rawh se. Tiin ka chhang leh a. Thawh hona that zawk nan leh kan inpawh tlan nan han chhuah ho te pawh tha ka ti. Mapui huaihawt kher chu ni lo sela ka kal ngei ang. I tlan chhe dawn em ni? Engah mah min ngai lo angin awm mah la, ka laka tanga i tlan chhiat chhung chuan nangmah ka la thi vek lo tihna ni mai. A rawn tih chuan ka ner nawk a. Chhan let tum loin phone chu ka ak tha a, car dahna lam chu ka pan ding nghal nalh a. Inah min dah phawt la, an thil tihna chuan i duh lei kal ve dawn nia, kal nan indaih lo a nih hmel e. Driver hnenah chuan ka ti a, ka driver chuan Mapuite zinga tel ve ka phal sak avang chuan a lawm hlum lo chauh a ni. A nui vur vur chu rukin ka hmu fo tlat a ni. Sir, tihian ka inkhalh leh leh mai dawn em ni? In kan thlen chuan a rawn ti a. Ka hmui ti sawi zauhin ka han meng kual ralh a. He car hi chu ka office kal nan chauh a ka dawn a nia. Ka mimal pawimawh a hman tura sawrkar min pek a ni lo. Chuvang chuan he motor hmang hi chuan i kal thei lo ang. Keimah mimal car erawh i hman ka phalsak ang che. Tiin ka lo chhang a. Tihzah tum pawh ka ni lo. Thu dik tak ka sawi mai a ni. Ka driver erawh a zak hle in ka hria. Sar ka rawn thawh hma ka pute chu An nupui len fate ka hruai kual a, ka pu tak phei chuan min chhawr hman meuh lo. Ka pi leng leh bazar pangpar phur kual leh a pangpar lei thar phurin ka duty ni ber asin, a rawn ti a. Kei chuan ka ti ve lo ang, ka nupui leh ka farnu pawhin an ti lo ang. Sawrkar min pek hi ka ta ni hleinem, ka ei ru tihna a ni dawn asin. Dik lo takin lo hmang ta ila, ka huaisen ngam nang mawle. Tipah chuan driver inthiam lo tak darah chuan ka kut lehlamin ka beng thak thak a. Ka nupui, pawnah lo chhuak la, car chahbi rawn la chhuak nghal ta che. Tiin ka han au lang lang a. Ka han tih vel dan chu Nunhlimi chuan mak a ti nasa ang chu. Kan pindan tukverh puan zar a rawn keu da da chu ka hmu kar mai. I rawn chhuak dawn nge i rawn theihthla dawn? Rawn kal kher la chuan ka duh khawp a, puan zar pheina atang khan lo chhuak mai mai teh. Tia ka hmuh thu ka sawi tak avang chuan puanzar chu rang takin a hui kiang nghal a. Khawi ka li tum a, chahbi hi duh nih chuan i rawn kal a ngai ang. Ka pe dawn che nih chuan ka hriat chak zawng tak min hrilh tur i neih kha min hrilh hmasa ang che. Tiin darthlalang chhanah chuan chahbi bawr chu ka hmuh theih tur ngei chuan a han khai kang zauh zauh a. A cho lo teh. Rawn chhuk la, min rawn pe vat mai teh. Ka uang lo a, fiamthu thawh hman ka ni hek lo. Ka tih chuan thupe aw chu hai tawh lo chiang kher mai. Nitin deuh thaw a hriat thin kha a ni tlat tawh. I van sual thin tak e aw, i kal hmain min hrilh ngei ngei tur a niang. Ti fan chungin a dinna chu sawn a. Reilo teah kawngkharpui chu rawn inhawng a. Nun hlimi ngei mai chu rawn chhuak ta reng a. Min fiam kual lo khan i rawn chhuak nghal mai thei lo vem nia? Ka lo ti hluk thung a. A rawn kal ta reng reng chu lungawi lohna lian tak nei tih hriat tak hian a rawn pen sawk sawk a. A kal pah a hnute mawi tak insep lap lap chu hmuhnawm tak a ni. A hmuhnawm zia inhre lo mai pawh a. Mahse in kalna turah ka kal ve dawn ka pasal inah ka lo awm dawn bik reng reng lo. Tiin chahbi chu min pe lovin min kal pel a, driver zawk chu han pe a, driver nen kan inkarah tak chuan a ding a, min cho tih hriat zet hian a kawng a dawm tat bawk. Kal rawh le, i pi erawh ka lo buaipui thei maiin ka ring, hei bank daih tuma bei erawh a ngai rei hauhin ka ring lo a, tiin car ngheng pah chuan a hma aia kawi sawi fe a ding chungin Nunhlimi chu ka en ran a, Khawiah mah ka li tum lo a maw? Kal ve tumin ka lo insang phek nasa mai asin. Tipah chuan inherin car kawngkhar vawnna ban chu lo vuan hman reng tawh a. Kut kuang kuah at a lo awm mai mai chu tum bik miah lo. I I kal chuan ka kal ve mai ang chu. Nupa chauh pawh a chhuah hi kan phu ve reng reng a ni. Khawiah nge kal i duh a? Ti pah chuan ka nuih sang a. Ka din dan that chhe zet chu nuam ti fahranin ka la chhunzawm ta fo mai. Kal vei tum lo tihna mi? Engvanga chahbi rawn lam ngei ni a? Ti pah chuan min en ha a. Driver chuan min ngaichang tih ka hria. Keiin nunhlimi ka ngaichang ve thung. Driver leh keimah chu zawhna zawt tih hriat zet hian min melh tawn chen a. Tum ve lem lo, mahse motor erawh hman a ngai si ni. I duh chuan kan chhuak ve thei tho a nia. Tipah chuan muang changin nunhlimi chu ka pan phei a. Car kawngkhar chu hawngin lut turin zaizirin ka hrilh nghal zat a. Ka rilru ka thlak leh si a, i kalna turah chuan kal phawt ila, kan nupa hian khawiah maw kal vei la tha ang, kan lo sawm haw leh mai ang che. Driver hnenah chuan ka ti leh a, Nunhlimi chu luhlul tak hian a la ding reng a. Khawiah nge kal dawn? tiin driver zawk chu han melh ralh a. Kan thawhpuite piancham lawmnaah ka kal dawn a, kalna tur an indaih loh avangin car hi sar hian min hman tir dawn a. Bah deuh nuaih chuan driver chuan a lo ti a. Anih chuan kan lo kal ve rem lo anih chu. Kal rawh, kan chhuak duh nih chuan i pu nen hian kan lo chhuak ve mai ang. Car in lo thlak danah hian hei chu ken a phal lo a ni phawt mai. Tiin sawrkhar atanga ka dawn car chu a kei chu han chhir zui zat a. Chu chhuah vei duh tak tak a maw? Ka tih chuan a lu chu han bu nghauh a. Zeizirin driver chu kal turin a han ti leh a. Ka lamah rawn phei lehin motor chu tlan theih nan kawng a kian a ni mah zawk. A pu ngaichangin driver chu la kal mai lo thung. Awle, kal rawh, kan ti buai leh tawh lo ang che. Ka tih chuan a tlan liam ve ta mai a. Car a tlan liam hnuah chuan awm pho lah hian Nunhlimi chuan min rawn en a. Hnehtu chanchang zet hian a han hawi sang deuh larh a. Ka darah kut lehlam a rawn nghat deuh salh bawk. Hei hian kan kal mai dawn em ni ka pasal? A rawn tih chuan a aw te chu ngaihno a bei lo kher mai. Chuti chung chuan a ngaihthlak erawh a hahdam hle thung. A kut zum sal chuan chahbi bawr hi a lo hum leh reng tawh a, a then deuh lauh lauh bawk. He chahbi hian khawi lai emaw lirthei chu milin ka ring. Zanriah pawn lamah min eipui dawn avang hian lawmthu ka hrilh ang che. A rawn tih chuan ka chakna ring ni mai hian a lang tawh a. A ding duh dah em a, han kalsawn zauh ni ila chuan a tlu thei hial ang. Saw bak saw chu mil lovang. Zanriah ei sawi duh te chuan kan kal anga ni mai lawm. Ka tih chuan ka kawhna lam chu rang zet hian a hawi phei a. Rawn hawi let lehin min han kuah deuh chuk chuk a, a hlim hle leh nghal. Bullet maw? A nuam dawn lutuk, motor a chuan ai chuan nuam ka ti daih zawk. He chahbi hian mila lo nei hlauh chu ka van nei ta ni maw? Khawi zawk ngei car chahbi ka hre lo va, chahbi khaina chahbi awm zawng zawng ka rawn la vek. Ti pah chuan a ipte han zen rawk rawk a, chahbi dang dang hi rawn phawrh leh a. A sawi ang chiahin chahbi dahna chahbi zawng zawng chu rawn la vek a. Kan pindan chahbi thleng chuan a rawn phawrh a, Hei em em hi chu a hre ve tawh la ka ti ngawt mai, kan pindan chahbi ni e. Ti pah chuan nui sakin a chahbi ken zawng zawng chu ka lak sak a, ka bag khai nen inchhungah ka dah hmasa te te a. Garage ka va thlen chuan bike chungah Nunhlimi chu lo thu vang tawh a. Kha, khalh rawh le. Ka tih chuan ka aw hria in a insiam rem thuai a. Tunah chuan ka pasal hian min phur zawk mai sela ka duh ni. Tiin ka thutna tur chu a kut zum sal chuan a han beng thak thak a. Kal vat ang, zanriah kan ei hmain kan titi rei lo palh ang, ka rilṭam tawh bawk si. A ti niah niah a. Min kuah hma chu ka tlan thei miah lovang. Ka tih chuan sawi nawn ngai hauh lovin a kut no tak chuan min rawn kuah nghal zat a. Rawn tawlh hma leh rawh le. Ka lo ti nghut a. Tehreng mai. Tipah chuan ka hnungah bei vel thlap a. Nupa in hmangaih tak te pawh kan ang e a. Ti chungin min rawn kuah nghet leh zual sauh a. Khawiah nge kan kal dawn ka pu? A rawn tih chuan ka tlan chak pui bawk a, thli thaw nasa tak avang chuan Nunhlimi aw pawh chu ka hre lawk lo nghe nghe. A hma aia ring zawka rawn sawi nawn leh hnuah chuan ka hre ve ta chauh a. Han kalna tur em em hi ka hre vak lo. Ka hriat chhun an lo ti tawp tawh nih phei chuan kawng sira mi inah kan inhnawh puar tawh mai a niang chu. Ka tih chuan ka chhanna avanga lungawi tih hriat takin ka hnungah bawk chuan a rawn bei leh thlap a. Min phur kual vak vak mai rawh, hawi hmunah pawh ei la ka duh vek mai. A rawn ti leh a. Ka dula pawm tlatna kut zum sal mai chu bike khalh pah chuan ka han chul zauh a. Nunhlimi hlimna chuan kei pawh min ti hlim a ni. Ekhai, i lo muhil te hi nia nge? Han inti harh teh, hei kan thleng tawh nia. Ka tih hnuah pawh la chet lawk lo avang chuan ka dar chu ka han ti che deuh nak nak a. Ka hnunga bei thlap chu darthlalang a en chung hian a mal vawng lah chuan ka han khawih zawm nghal zat a. I mu thlu em nia? I tawng char char emaw ka tia? Ka tih chuan peih lo tih hriat zet hian a han che tual tual a. Min chhang miah lovin bike atang chuan a chhuk a. Bike ka dah that lai te chuan ka bul chet a, a la ding reng tho. Hei hi nia ka dawr hriat ve chhun chu. An la ti tawp lo anih chuan zanriah min buatsaih sak thei ang. Tiin dawr hming inziak chu ngun takin ka han thlek a, ka hriat thin dawr ngei kha la ni. Enteh, nang hian helai daih ah ei inna hmun i lo hria hi mak ka ti ngawt mai. Lungmual leh he hmun inhlat zia hi kei chuan lo hria nila chuan a la awm tho a, a rawn ti niah niah a. Kawng a hriat mang loh ah khan ka kalpui hnem em a, bo kha hlau reng a ni. Kan veng leh he dawr awmna hmun chu inhlat em tak a. Ka hriat chhun a nih miau avangin ka hruai a ni ve mai a. Thil hi ka hre zau ve hle lawm. Zanriah min siam thei leh thei lo pawh ka hriat chai loh hi. Han zawt phawt teh ang. Ka lo ti duah a. Ni e, nang ang te chuan han hre zau lo tur i ni lo reng reng. I lo hruai tawh hmeichhia angin min en hlek sung che. A rawn tih chuan a sawi awmzia ka zawh hmain dawr pan chuan a kal tau nghal daih a. A mawng sawi lai lai chu rei thlir lovin um zui nghal chu fin thlak ang. Nula tla hlang emaw an lo tih palh hlauh chuan ka lawm dawn lo emai. Zanriah ei tur min siam sak thei angem? Tiin Nunhlimi chuan Kawlchhawn nui sang chu lo be mek a. Nui vur vur a ka luh ve chuan lehlam a hawi deuh hmak a. Inchhung khat tlat a awm mit fuh na ni tih ka luh rual chuan ka hrethiam nghal chat mai. Thei teh reng mai, Mizo lam ngain duh a South Indian, Indian leh Italian, Korean chaw thlengin kan siam thei a nia tiin min lo chhang a. Mipa ho mit fuh na ni ang bawkin kei pawh nula awm ho mit fuh na chu ka ni ve nghal pang mai, ka ni thin reng bawk. Cabin emaw, a fala kan awm theihna tur pindan ruak ka duh ni. Ka nupui hi ka ti lungawi chiah si lo a, midang zingah chuan buaina a siam maiin ka ring. A nghaktu bula ka tih chuan min rawn melh kawk pahin ka awmah na lo te hian a rawn chum taih taih a. Rang taka lo man sakin ka lamah ka phih deuh dawr a. Neitu fe hian a kut chu ka chelh ta ran mai. Pasal thu peh hel zet neih hi chu ninawm ngawt asin. Tun pawh hi a kar a ka kar chhuah anih hi a lo ti ve zat a. Khualchhawnin awmna tur min kawh hmuhah chuan kan han thu ren rawn a. Mipa thenkhat melh dan chu ka duh loh zawng tak a ni tlat. Cabin chu ruak dawn tawh em? Ka han ti leh ngawt a. Cabin ruah hun nghak tura min hrilhna pawh rei lo te liam ta mai kha a ni. Ka dawh theih loh zia hria in Nunhlimi chuan ka kut chu rawn chelh hman hmawh a. A ruak tep ang, hall lamah in insawn duh em? Mahse to deuh a, a rawn tih chuan a man chu eng ang pawhin to sela pawi ka ti lo. Mi nawlpui laka Nunhlimi kalhranpui ka duh ber tawh. Mipa thik thu chhe tak ang mai ka ni. Thik thu, he thil hi ka nei leh ang tih pawh ka ring ngai tawh lo. Mapui lakah khan thik thu chu ka pe chhe thin na ngiang mai. A bak zawngah chuan midang pawh tawng leh teuh tawh mai la, thik thu hi chhe tawh lo reng reng. Ka pu darkar hnih hnuah hall ah hian party an nei dawn a, rei tak erawh in awm thei lo vang. Cabin a ruah ve leh in insawn leh mai dawn nia. Kawlchhawn in a rawn tih chuan ka lu ka bu nghat a. Hall an sawina lam hawi chuan ka lo pen hman reng tawh. I dam maw? Ka hai thelh che ni, Nunhlim. Tiri ka hriat chuan ka ding chawt mai. Nunhlimi chuan min rawn zui ve nghal mai emaw ka ti a. Ka lehhawi chuan min lo zui miah lo tih ka hre chiah. Kan inkar chu hlam nga vel zet a thui a lo ni. Kan inkarah tak mipa pakhat a la ding bawk. Ka dam alawm, min hai pawh ni la i thiam awm tho mai, tih a chhang pah chuan min lo melh a. Ka awm ve ni tih hre chhuak leh chauh hi ang ber. A mitmeng buai nak te, beisei loh lutuk thil a hmuh ang mai a a dang var pap te chu ka hmuh hmaih hauh lo. I chanchin ka lo hria a, damdawi in lama awm turah ka lo ngai che sin. Chuvang a nia, he hmun ei awm ve hi mak ka ti em em. Ka hei che maw ka tih chhan chu? Tih a sawi zawh rual chuan Nunhlimi chu va hnaih a. A beng bulah eng emaw hi sawi ngei a, a thusawi erawh ka hre thei lo thung. Adama te pawh hian engemaw ei chu kan mamawh ve tho ni lawm ni? Damlo enkawlna atan chakna kan nei a ngai miau si a. Tiin Nunhlimi bulah tak chuan ka va ding a. Ka kekawr ipte zenin Nunhlimi chu ka han nek deuh salh a. Mi thar i lo tawng leh tawh tih min hrilh la chuan ka hre mai tur a nia. I sawi dik e, damlo enkawl tur chuan chak te ngai reng a ni. A rawn ti ve a. A han tawng dan vel chu lem harsa ka tih zawng tak a ni. A ni mai ang chu, tui deuhin in ei dawn nia. Ka tih chuan ka banah Nunhlimi chuan a kut khing hnih chuan a rawn vuan a. Buaina lo thleng mai tur chu theih tawpin tih kian a tum ti lang reng. Chuvanga min kalsawnpui pawh tum a ni reng a. Khai, thianpa, tih thinrim che ka tum miah lo a nia. I nula hruai hi ka lo hre ve tawh a, ka be mai mai chauh a ni. Kalpui tawh rawh, ka sawi tur ka sawi zo tawh e. A rawn ti leh a. Chu kher chu ka pai tam thei hauh lo ang tih Nunhlimi chuan a hre chiang lutuk tlat. Thu pe thang zet ka ni a, ka chunga mite chuan hnaah thu min pek chang a awm a, mahse tham lo taka thu pek erawh ka duh hauh lo thung. Hna chungchang lovah phei chuan tu thu hnuaiah mah ka awm lo va, khawlaia tlangval na ran ve mai maiin thu min han pek vel chu le. Ka lang, eng atan mah ngai suh, ti hian tawng tir ve mai mai rawh, tiin ka awmah min dawm a, min nawr ka la han tum ve ngial a. Mahse ani hmeichhe tan nawr chhawn mai mai theih ka ni tlat lo. Ka ding nghet zual sauh a. Buaina zawng hrim hrim a ni a, thil hriat chian i duh chuan pawn lamah kan sawi dun dawn em ni? Nangni vak rawlai ang mai mai a, mi ennawm siam thin ka ni lo. Ka tih chuan ka aw chang fak mai chu a hre tha thei lo emaw ni, a hawi kual ruai mai. Aw lamah lo va lut rawh, mipa naupang mai mai hian min han chhaih vel mai chu le. Ka tih chuan dawr neitu chuan ngaih tha lo zet hian min rawn en a, buaina duh loh zia a mitmeng lian kelkawl takah chuan a lang reng. Khawiah mah ka kal dawn lo, Nunhlimi chuan a lo ti ve tlat a. Mahse awm ve turin ka duh loh miau avangin ka mitin hall lam chu ka melh zawk a. A hriat tawk chauh a ringin kal vat turin thu ka han pe leh zauh a. Hetah hian buaina a awm lovang, pawn lamah mipa takin kan inbe dawn alawm, hmeichhia te erawh in tel lovang. Ka tih chuan dawr neitu nu leh Nunhlimi chuan min melh ran a, buaina engmah awm lovang tih ka han tiam nawn leh nghal ngat a. Thianpa, min rawn zui a ngai ni. Mipa takin le, a thiante in ni bawk a, a duh duh khan rawn zui rawh u. Ka tih chuan min rawn zui ngei ang tih ka hria, kei pawn ka zui ngei ang. Hetianga min cho tu hi awm sela ka tlanchhe dawn tlat si lo. I thin tih rim ka tum miah lo a nia. Tipah chuan min lo zui chhuak a, kan ke in pawn lei a rah rual rual chuan a awmah ka ṭham a, ka han paih leng deuh lawp a. Amah rawn zuitu ṭhiante chu bengchheng siam lo turin thupek khauh zet ka pe nghal ṭhawt bawk. Inchhung lamah khan min tih thinrim in duh lo va, in in la pah vel a ni lawm ni? Kei pawn pawn lamah hian ṭul lo taka bengchheng siam lo turin ka duh cheu ni. Ka tih lai chuan zah lo taka nunhlimi betu khan Ka hnung lam atang chuan min rawn zuan thut a, ka lo che sawn hman hlauh. Lei charah chuan a let nghal hual mai. Zan lamah chuan min chen vel ang. A sa muk lo hrat zawk tih mai a ni. Rei a bawk sawp lo. A rawn tho kang leh ṭulh ṭulh a. Rum tak hian min rawn melh khui khui a. At thlak takin che suh hmel a, hmel a lawih nei lovin ka siam mai tur che a nia. Tipah chuan min rawn hnek fuh ngei tumin min rawn pan leh a, mahse tawn hriat a la nei tlem hrat a ni. Pai chawn chawn khawpin ka lo hnek leh a, a lu hai chhap a ni ngei ang, a hawi deuh ruai mai. Ka nupui chungchang hi mawi lo taka sawi ka duh lo va, ka lakah inla pahin thu min pek vel vang a nih kha. Ngainep lutuk hian ka han tihzawm leh nghal zat a. Inzinga pakhat hian in eiman pe turin min rawn zui lut rawh u. A hnuah ka hmuh phak lo a, in lo chhuahna lamah mei khupin in kal bo dawn nia. Ka tih leh chuan an thianpa na tih a biang dawm vawng vawng chu a thenin an buaipui a, a thenin an eiman an pe mek bawk. Engtin nge? Tiin Nunhlimi chuan zawhna mitmeng tak chuan min lo en a. Ka hnek hrep a, ka kal tir. Ka lo ti nghut thung a. I hnek hrep a maw? A lo ti leh a. Aw, kha pa kha tunge? Hrep tak chuan a, a hming pawh ka lo zawt lo va. Ka ti nghut a. Lalruatkima, Ruata leh thiante. A rawn ti sap a. Ka thin a rim em a. Mahse Nunhlimi hmela na tawrhna lo lang avang chuan ka thinrim chu reh vek hian ka hria. Zah lo takin a tawngkhum che a, i tan kha pa kha eng nge ni a? Ka ti leh a. Ka hmangaih a ni thin. Ka bum niin a ngai a, min hua ni. Ni e ka bum pawh ni mai ang chu. Tiin za lo tih hriat tak hian a han nui a. A hmel a natna lo lang erawh chuan min ti nghing lawih si. Order la rawh, sawi chhunzawm ka duh hrih lo ve. Ka ti nghut a. Awl zau takah chuan inbeng daih tumin ka vei tawn chen a. Hnial ka duh loh zia leh hnial chi ka nih loh zia Nunhlimi chuan a hria aniang. Thu awih takin order chu siam ve mai a. Eitur tui leh sa ham ham chu rang takin an rawn dah nghal reng bawk a. Kan boruak inthlak hlawk chuan Nunhlimi awm chu ti nuam lo nge mawni. A hma eitur chu chawk kual vel mai mai a. Ka en zauh thin avang chuan mawi hnai zawngin a ei lui hram hram ni ber hian a lang bawk. I hma inchhawp zawng zawng kha i ei zo vek tur a niang. Hrep che hian a ei ngei ang che. Ka ti hluk a. Han vin vak na hun a ni lo tih ka hria. Mahse ka inthunun leh thei tawh ngang si lo. Kan kal lam leh helai hmun kan thlen hlim a, nunhlimi awmdan inthlak lutuk avang chu ni ber mai. Ruata kha i tina lo tak tak tiraw? Keimah vang hian a na tam tawk tawh. Tihnat leh tawh chuan ngai lovin min hmuh khan a nasa reng tawh. Chuvang a nia mawi lo taka min tawngkhum chiam chiam ni. A rawn ti sap sap a. Kan in leh ka lalna hmun huam chhung chu han ni chiah sela zawng. Dawhkan hian ri ring theih tawp a chhuah tawh ngei ang. A nih loh pawhin thleng thlawk thei kan nei ang a, a insawh ri chuai chuai tawh ngei ang. A lo nih hrep tak chu a, vawi hnih khat chu ka han ben chawrh chawrh kha. Chu chu pawi ti em lo ang chu maw? A nat belh lo tur a ngai ang. Tiin ka dar ka san ak a, ka kekawr ipte zen ṭat mai la, ka kut chu ka hum ruh nasa mai. Ka sawi ang chuan ei la, kan haw vat theih nan. Ka tih chuan min hlo avangin ei leh in tur chu ei lui ṭawk ṭawk a, a duh lo chung chu ei lo tura hrilh leh ka duh viau na a, Ruata tih thla vanga hauhna lutuk chu ka ngai thei der lo. A hrem nana ei ngei tur a ni. Tukverh bulah dingin thla engin thingzar phen atanga dil lian lem lo tak a chhun tlet sut lam chu ka en vang vang a. Ka thinrim chiam na chhan chu ka ngaihtuah mek a ni. Tih luihna hmanga nunhlimi thil ka eitir teuh na chhan nen chuan ka ngaihtuah chhuak zo chuang lo. Ka ei zo tawh, en la, ka ei zo vek tawh. A rawn tih chuan ei tura thu petu keimah ngei chuan eng tham mah ka ei lo. Ka ei tur ka ei tak loh zawng zawng nen chuan Nunhlimi chuan a ei zo vek tih chu rin a harsa zawk hial mai. Mahse engkim mai chu ruak vek bawk si. I puma len chuan a lawmawm. Pumpui nei lian nek a nia nge? Ka lang. Ka ti hluk a. Boruak thar hip ka mamawh tawh lutuk tlat. Ka hnungah dim daih hian min rawn zui ve hlawk hlawk a. Ka kal chak em em pawn ka hre lo na a, a tlan deuh ti tih hial mai. Fimkhur ta che. A kawngah tak chuan ka dawm a. Ka aw vin tak avanga khur deuh dar dar nge nih phei zawng ka hre lo. Ka vawnna atang chuan harh deuh zawk ang mai hian a han tal chhuak ve deuh vat a. Khati khan i ding thut dawn tih ka hre hleinem. Ding thut lo la chuan lungbang ang mai a sak hi ka rawn su che in ka tlu thelh lo vang. Min vinna hun remchang pawh i kal chak lai kha ding thut lo la chuan ka siam sak hauh lo vang che. Tiin cho zet hian min en let ve ngar a. Chuan sawi zel rawh. Ka lo ti hmuk thung a. Ka aw ram leh bung vut chuan Nunhlimi chu ti hlau leh deuh nge ni? A ip deuh chawi a. Rang takin a mit chu la sawn nghal a. Thawk lahin ka thinrimna chu ka thunun leh hle tawh tih hre lo a ni ngei ang. Tawng pawh tawng ngam leh tawh lo. Ti hian thim zingai ding reng dawn nge? Ka hnungah rawn betin ka rual in i haw dawn. Tiin bike dahna lamah chuan ka inher vut a. I ruala kal ka ni a, min hruai haw ngei tur a ni. Kan boruak tha teh luah lo mah sela, a rawn ti let ve kher a. Bike ka tih nun a, amah ka nghah tawh hnu thleng pawh chuan a dinna ngaiah thim zingah chuan Nunhlimi chu a la ding fo mai. He hmeichhe luhlul zet hian ama thu ngawt chuan min rawn kal chilh hauh lo ang. A zahawmna chu hre chiang lutuk. Tin mipa tih tur pawh hria a ni. Hetah hian ka awm a, hun khawh ral lovin mipa dik tak angin rawn ding vat ta che. A rawn tih chuan chu thil chuan kan inkar boruak chu tlemin a ti zia deuh. Keimah ang bawkin a inngaihlu ni tih ka hriatna chuan min ti nui lo thei lo. Ka sawi ngai tawh hauh lovin ka kawngah chuan rang tak hian a rawn kuah nghal a. Tihian kan inkar chu zim ta sawtin ka hria. A rawn ti niah niah a. A kut vawt thlar chu ka tawk zauh a. Kei ngei pawhin kan inkar chu zim ta sawt hian ka hria. Inhau tawh lo ila i lo awm thei si. Min vin vak vak a, a ti niah niah a. Ka ti mah mah ni tih min ngaihtuah tir fo tu kha a ni reng a. Tunah pawh ka thinrimna chu tul lo tak a ni leh ta. Boruak nuam tak tur ka ti chhe ta vek a ni tih ka ngaihtuah leh reng tawh. Tinge kan din a, petrol a zo a mi? Rei pawh kan la tlan lo. Kawngsi remchang laiah chuan engmah sawi lawk hauh lovin ka ding a. Chu chu hrethiam lo tih hriat tak hian Nunhlimi chuan a ti chhuak halh a. Zosei duh nge duh lo? Ka lo ti nghut a. A fiamthu rawn thawh chu fiamthu hauh lovin ka chhang let a. Bike atang chuan ka chhuk a. Ramhnuaiah kan ria ngaih loh phawt chuan engpawh ni se pawi ka ti lo. Tiin ani pawh chhuk ve nghal vat a. Ehe hetah hian kan dinna chhan hi ramhnuai hi ka ngaina teh chiam lo asin a ti leh hliai a. Thla eng chu thing kar atang chuan a rawn lang zauh zauh a, chu chuan Nunhlimi hmel chu chhun eng deuh ruai a. Zawhna min zawh pawh chu ngaihsak lem lo zet hian ka pawm kang lawp a. Ka fawh duh vang che mawle tiin bike ah bawk chuan ka thut tir a. A hmui sen hiamah chuan hremna ni mai awm ana hian ka han fawp zui nghal nawk nawk a. Ka beisei hauh loh chhanna chu ka dawng rang nasa mai. Tihian buaina hi chingfel mai thin em ni a? A rawn ti sap a. A zawhna chu ka hmui leh ka kut hmangin ka chhang mai a ni. A hmui chu fawh nuam hle mah se la, chu chauh chu ka duh tawk miah lo. Ka kut hrawl zet chuan a awm bawrah hmun a zawng kual ruai mai. Motor lo kal a awm a nia, a rawn ti halh a. A kawr awmah zen lutin a hnute chu ka ta ni mai awm hian neitu fe hian a hmur chu ka hmet kual ralh ralh a. Kan awmna motor in a rawn tlan pelh lai pawh chuan ka kut chu ka la sawn hauh lo. Ka fawp leh lo chauh zawk. Hrep chuan a kawr hnuai hi ha tawh lo tawp teh. Ti sup in rem lo zet hian bike seat ah chuan ka mut tir a. A hnute ka duh ang tawk a ka fawp a ka khawih theih loh avangin ka dawh thei lo leh hle tawh. Duh tawk ngah law law ka duh tak zet a ni. Hetah hi chuan a remchang teh chiam lo vang. Mi an lo kal reng bawk si. Keimah bawk chuan ka han ti leh a, ka aw ngei pawh chu ka aw ni tih ka ring lo hial zawk. Aw thum lutuk avanga hriat harsa lam mah mah thin kha a lawi kual vel vek mai, a tham tuak leh nghal. Kan tlan chak bawk a, kan chenna chu rei lo teah kan thleng ta mai a. Bike pawh dah fel lem lovin chahbi ka phawi hmak a, Nunhlimi chu ka hnaih nghal ruak a, ani pawh chuti tho chu. A rem lai laiah fawp chungin kawngkhar lam chu kan pan rawk rawk a, tu emaw kawngkhar min hawn sak hun kan ngha ngaih khang lan chu le. Nunhlimi phone chu rawn ri chhunzawm a, mahse ngaihsak miah lo. Ka awm nghengin ka bulah ding chial a. Nupa chhuah dun in nei ngai lo ka ti reng a ni, chhuak dun fo tawh rawh u. Ka nau chuan a lo ti var a. Ka nau nen kan inbiak lai chuan pindan lam Nunhlimi chuan a pan ding nghal a. A phone ri nawn leh pawh chu ka hre reng, a hmet tawp vat na a. Kan chhuak fo tawh ang, hun ka neih phawt chuan Duati leh nang pawh tiamin ka lo ti sup a. Ka dan pangaiin Duati mu chu a chalah ka fawp zauh a. Min lo nghak tun awm a ni tih hriain kan pindan lam chu phur takin ka pan a. Pindan chhungah chuan Nunhlimi chu ka hmu mai lo. Bawlh inah awm ka ring a, ka lut mai dawn a, mahse ka ding chawt mai. Kan inhmuh ang tih ka ring reng reng lo. Min hre lo ang khan awm ni la chuan kut i tuar miah lo tur a nia. Ni rawh se, naktukah damdawi inah lo kal la, kan inhmu dawn nia. Ka awm dawn alawm. Ka nupui awtliang ral mai chu hlim char mai. Inah chuan lo kal suh, min ring lo a nih kha. Naktukah damdawi inai lo kal duh lo a nih chuan i chennaah ka rawn kal mai ang, ka tiam a che. A ti ri chu ka hre leh a. Duh lo teh mai la, Nunhlimi tawng chu ka duh ai chiangin ka hria a ni. Lehlama mi thusawi chu hre thei lo mai la, inhaw tak chu ni lo tih erawh rin theih thung. Bawlhin kawngkhar chu ka han pawt thuai a, a lo kalh hauh lo lehnghal. Thil tisual lai va nang fuh ang mai hian Nunhlimi chu phu dawr a. A phone hman lai ngei pawh chu chhuatah chuan a thlauh ri nghal bawlh a. A mitmu pawng zawk zawk chu a bial kawk kawk a, ramhuai hmuh te pawh ka tehkhin rum rum mai. Ramhuai ka ni hleinem, ka ti khawp a thlabar kha ngai lo, i thi dang mai ange. Ti a phone chhuat a let ngat mai ka chhar lai te chuan a la che sawn lo reng reng. Phone chu kut khur zawih zawih ah chuan ka hmeh bel a. Be zawm rawh le, ka seh lo ang che. Ka ti nghut a. A phone lock hawng tur pawh chuan a kut chu khur nasa em a, rei ngial la be a ngai a. Min hlau hle lo sela zawng, lock tak ngial pawh hawng thei lo vang ti chiang reng. Ka inthunun theihna chu vawm bo ang hmak a ni leh tawh. Mahni inthunun thei tak ka nih thin nen, he hmeichhia nunhlimi hian min thlak danglam vek tawh nih hi. Tunah pawh ka inthunun leh thei tawh hauh si lo. Tawng ta che, sawi tur i hriat em kha? Ka ti sup a. Tap riau chungin phone chu min han pe ta ngawt a. Ka lungawi lo zual sauh thung. Mahse tlem chuan ka inthunun leh thei tawh. Kha pa kha i tan eng nge nih? Kan zanriah ei boruak nuam tak tur pawh a chhe ta vek a nih kha. Ka ti chang bang a. Zanriah kan ei hma leh kan haw lam boruak kha chu duhthusam a ni. A dang erawh thinrim thlak tak a ni thung. Ka sawi tawh kha ka bial pahlui a rawn tih chuan ka dinna chu ka sawn a. Kawi sawi fe a inkuangkuah chungin Nunhlimi thusawi chu chik zet a ngaithla ni mai awm hian ka lang a, ka ngaithla ngun reng lah tak a. I hmangaih a ni, engvangin nge ani kha i neih mai lova? Ka tih chuan a chil chu han lem khalh a. Ka thianghlim tawh si lo a tin ni, ani kha misual a ni lo asin, kutthlak kha a phu miah lo, i khawihna hle ni. Min dem hmel tak hian a han ti chhuak hak a, a thusawi dan chu ka duh loh zawng tak a ni. A phu a, ka thlak a ni mai. Tenawm lutuk. Mipa chuan an hmeichhia lo ni tawh te an uan khum mai mai ngai lo. Ka tih chuan za lo tak hian a han nui a, kei erawh ka then sawk thung. A hmeichhia nih theihna remchang ka nei fo a, mahse midang ta ka ni ta zel zawk. Remchang a tih lai mek chuan ka tuai vir lawp a. Ka pawm kang a, ka kalpui nghal nawl nawl a. Ka hmeichhia nih theihna hun remchang i hmu ve dawn tho a nih hi, ka ti nghut a. Hetiang hian min ti thei lo vang, tiin ka hmaiah min nam chang chang a. Mahse khum zau puiah chuan ting awlh khawpin ka thlak thla a, ka bawh zui nghal zat bawk. Ka sawi tawh kha, laklawh takin ka hnathawh zawh loh ka bansan mai mai ngai lo. Inah kan chhunzawm leh ang ka ti lo vem ni a? Ka lo ti leh a. Min chhuah leh tum em ni a? Ti pah chuan min nam chang chang a. I phur viau kha, sual ka ni thei dawn em ni? Ka laka ba nei chuan an rul tur a ni, ka nupui pawh ni la. Tiin a kawr hak lai chu dar ve ve ah thamin ka han pawt thler tuar a. Hlava Kimki Nunhlimi chu pawisa lo zet hian ka fawp nawk nawk a. He thil hi ti tur a ni lo, ka haw ngei ang che, a rawn ti leh a. Min hua ang, i taksa chhungah dimna tel hauh lo a ka luh hunah phei chuan min haw leh zual ang, ka lo ti mai a. Ani huat mai mai zawng ka pawisa lo. Hmeichhia te hian in ang vek. A danglam bik emaw ka ti a, mahse bum hmang mai a ni. Ka nupui a ni a, zah takin ka enkawl a, a duh lo chung ka mutpui hek lo. A inpeih hun ka nghak mai. Mahse ka hriat hauh lovin a hmangaih mipa chu be reng a, an inhmu fo ngei ang, an inbiak dan kha. Mapui u lakah pawh a fihlim hauh lo vang. Tenawm lutuk. Ka ta chu tawmpui ka duh ngai lo. Mahse tu emaw chuan a ti bawrh bang a ni. Tiin a hmeichhiatna chu ka chul thuak a. Min do let tum eng ang mah sela, kan taksa chu rin phak bakin a inhip tawnna chak lutuk tlat. A theih tawp chuhin ka che vel tur chu min dan pawh tum ngei alawm. Mahse min khan lo lutuk tlat. A kut khing hnih man bet chungin a hmui a, na zet hian ka fawp bawrh bawrh a. A hnute lang var hai te chu ka duh tawkin ka fawp kual thei reng. A ke leng nasa a, mahse dimna tel hauh lovin ka thut bet hmiah a. A taksa mawi danglam lutuk chuan ka thin a ti rim zual. Chuvang chuan zah ngaihna lantir pawh ka tum lo. Ka duh chu ramsa kau ham tak ang maiin lak ngei ka tum a ni. Min hneh dawn lo tih hria in a inthlah dul ta hnak a. Ka kut in a khawihna lai apiang chu ka hmui leh lei chuan a zawm nghal zat a. A taksa pumpui chu ka duh tawkin ka khawih a, ka fawp kual vek bawk. Ani chu ngawi kar a, min dan a tum lo. Rilru na tak tur tih hriat ngawih ngawih hian ka tawh velna chu dawngsawng tih ka hria. A mit chu ching a, chu chuan min ti thinrim leh zual sauh bawk. Meng rawh, i mit kha ching hlek chung che. Pha eng ang mah la, nang hian min mamawh ni, keiin ka mamawh ang bawk che hian. Ka tih chuan a tawp nan ti ni mai awm hian ka awm a rawn nam leh vak a, mahse awmzia awm dawn hauh si lo. Ka inla hrang lo vang, ka ti nghut a. Rilru thlak leh turin ka kal thui tawh lutuk tlat. Let leh chi rual ka ni tawh lo. Ka haw lutuk che, i lo sual tak tak a nih hi. A rawn ti tiau a. A tawngka chuan min haw ngei ang. Mahse mitmeng leh a thinlung erawh chuan a thusawi chu phatsan reng si. Tisa chahna avang chuan a mitmeng te chu da va ruai a. A biang a tai sen tak a. A dangte pawh ro zo vek tawh tih hmeichhe lama tawn hriat ngah ve tawh tak ka nih vangin chung zawng zawng chu ka hriatpui a ni. Min hmangaih dawn zawk mawle. Tiin dimna tel hauh lovin Nunhlimi chhungah chuan ka lut nghal pang a. Rawl a chhuah lova, a heh erawh pet fan fan thung. Eng ang fakauhin nge min mamawh tih hriat nan a mit takah chuan ka en ran a. A thaw rangin a thle tawn chen a. Nawmna chhiar sen lovin a hma lawkah hmuak a ni tih ka hria. Reilo teah khawvela damlai te chauhin an tawn tur chu a tawng baw ngei ang. Mahse chu erawh ka thlen tir kher lo mai thei ni. Awle kha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih lo ni leh ta sela. Min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek ule.